mun sang sanga tanga INP Mizo channel subscriber tele ngai khatu zong zong te in zain chibai kan bu ka cheu voin hi okas ni thole ni ania hun thain chan theu kan be se Russian aircraft 10 NASAMS air defense an paltlang angai to don July ni somni le pakua khan US Department of Defense chuan Norwegian anti-aircraft missile systems NASAM leyan tum thuan soya NASAMS hi Ukraine sipai te man turani khovel ram rang zinga Ukraine hi indona muala NASAMS mang masaber ani don ta a chupo chu Russian Air Force te beinan ngatani US Department of Defense in tarlan danin ral thuam lak chuana procurement hi kalpui mek ani to a Ukraine in adon hun turero tarlan alani chia lova Ukraine laminan soidan chuan United States in NASAMS battery patni apedon ti ania battery pakhata hian rocket paruk oma ti chuan avayan rocket som pani andong don ti nani Ukraine invasion tirlam khan Kiev chuan NASAMS missile system hi abe se ngal ve maya ma se US chuan ral thuam lian hanin pek ngal rum hi chu boina ti punlun a hlawa zoin apelian reta himars andong ta a tuna NASAMS andong le don ta hi anlom ve hle inarin om NASAMS hi Norway ram National Air Defense System ania medium range ni in drone atanga jet fighter engpo kap thathayani NASAMS yan cruise missile po anlo intercept thin to boka a system hrim hian atlina amang tuwa ain hat ve bok me rambung pakua in NASAMS yan kol towa rambung in daw namual mang masaber tur chu Ukraine hinita tuna hian ramli hian leitumin an buai pui ve mek poka NASAMS medium range hi kilometer somni le panga atanga somthum huam chung kap theyani a van boruwa ka kilometer somni le panga sang athok kai thei boka lir thei pa ngai ti ila truck lian chesi 4x4 le 6x6 ate phur thei ani bok NASAMS missile system hian version pathum aneya Ukraine hian eng version ber hinge adon don ti tarlan alani chia lova thulak na in NASAMS 2 arin thuaziak United States in Ukraine kutaral thuam lian pek mai adu thin lo chan pakhat hi chu ral thuam tha te hi Russia ina chu sak thut theya technical thuruk tam tak an riat pha theya wangin mun hima Ukraine sipai ten an mangei don ti an riat chian zet lo chuan an lei mai du lova tlema Ukraine din muna that ve deuh ta ka chuan NASAMS hi pek le thuyan tumta ni na lang himars po an hlotlin pui viu ni na langa NASAMS yan danglam na athen theyangem kan thlir zel phot don nia Taiwan po indo turin ain ring tak taboke US House Speaker in Taiwan at tlawh huna China in chetalak vai chuan changlet ngal turin Taiwan ain ring ve ta hle indo thut theidin muna om anni to a Taiwan sarkar chuan sipai le official te leave chol po cancel ta vek Taiwan Air Force point high level meeting anei to a high alert in om to bokani angam phot chuan US speaker in Taiwan hi han tlo te se ti in China ain khawsa ve mek bok China Foreign Ministry chuan United States tan vauna thar achak chuak le ta a US House Speaker in Taiwan at loni phot chuan chan let nan na tak kan penge yang anti le ta Taiwan Strait boruak hi a sausan lai tak a thleng chho meka China hian US hi vau zam theina in ringe a vau non ta sek maya Taliban ho po do thangam lo Biden admin hian a hlauh tak angem tunge huai zok ti chu ni khat ni chungin a chiang ngal mai dona Pinancy Pelosi-in Taiwan at lo phot lo chuan China in thau sakdan hi dot nge thudik a riat mai thei bik lovani Okas nikhat nimin khan China Foreign Ministry thupuang tu Zhao Lijian chuan ti hian thu chu asiama Beijing in karam tia chal Taiwan hi
US House Speaker in tlawh huna kan mai don lo ti asoya. Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian hian nimintu khan United States tana warning asoi non le boka eng so khok nge siamantum asoi chialova thungrul nge yero antum hle ti alang. Nizan Khan Taiwan chanchin butam takin okas ni nia Pelosi-in Taiwan na tlawh tur thu an report loma Taipei ariak don ni an soi. Taiwan newspaper pakhat Liberty Times chuan okas ni thum naktu khian Pelosi-in Taiwan parliament na tlawh don ni in a report ve boka Taiwan Foreign Ministry ero alangoi ri. US Secretary of State Antony Blinken chuan ti hian asoya Taiwan thua hian ngai dan rang tam tak kan nei thina ma se kum somli lai chu thutluk na siamin ma kan lo la to a Taiwan mi puite hian zalen taka par chua an thua an zalen na ven himpuya ti nge hi kan tumani ati. Chinese Foreign Ministry thupuang tu Zhao Lijian chuan Pelosi-in Taiwan tlawh ta se engtin nge China People's Liberation Army in malakatum ti zo na changin angam phot chuan tlawh sela enge lo thleng chu kan hmumayang chu ti in a chang. Okas nikhat nimin tlai pu khan China PLA Eastern Theater Command chuan indo tura anin pu chana video ni om takan post le boka an sipai te chu indo turin in buat sai ro melma te chu kan phum bo fik turani ti in an fui phura an ngam tak tak nge tak tak lo Pelosi na tlawh phot lo chuan fin fia na ala om mai lo wani hi tun lai bo ruak hi engtin nge zirmi te nan soi. Remnin University Beijing International Relations Professor Xi Yin Hong chuan tun laya China in thau sakna chu Taiwan chungchanga ado dal na sat ber tumani amaro chu military conflict a chu arin om chialo pal thila silayan ti puak te ni ngot lo chuan atu ve point ril rufim tak mangin indo na an tan mai hi karing chialo a chan chu khovel tan ngong chetak anei don miawani ati. Asia political risk analyst Ross Feingold chuan military conflict a chu arin lo thu asoi ve boka Pelosi-in Taiwan hitlo ta se Beijing hian US nen in sum don ton na ti topin Beijing US embassy le consulate te akharanga military exercise tamzok an nei bokang atia tin Pelosi-in tlo atum chan hi thu chiang om melo ti asoi bok. Ross Feingold chuan Al Jazeera nena Pelosi chungchang ti hian asoi boka Pelosi hi engma ti theya nei lo election a po tling le to lo tur a hun tok nga ka office a thu ve mai ania kum thar January a speaker ani to don lova thatlem te chung hian enge ti thei don ni Taiwan tlo chan anei mi lova US in Taiwan a thlop zialan tir na mai ani ati. President Biden chuan karliam ta khan Pelosi-in Taiwan a tlo tur chungchang hi soyen US military hian tundin muna ngai dan thatak anilo anti ti in alo soito boka voin okas ni hian Taiwan ala tlo lo ani po in naktuk okas ni thum thleng khian boruak kan langai chang zel don nia US bok hian thuazuk le arin om deuh zongani hi ole tun tumata na international news le politics kanan ti chuwa chu khati khalo ni phot mai sela zanlama Myanmar news te po ti chuwa le kan tumanga kan channel min hlut saka min lo thlir sak tu zong Songate in chunga kan lo me